Islam sa khuwa chuasan in Christian aka in letanga chu chuan turna ra thlak tak min thlen don ti hi ka ngai tu ngai lo ma se theng si ka ming chu Fatima Hassan ania hei hi ka chanchin chu ani ka chuten Islam sa khuwa ka chuasan tian thiat ni chuan engki matang lama an fanu an farnu an thian ka ni na chu top ngal veka an tan chuan chung pu ti mol pho tu le zana khen tu ka nia chu mi wang chuan thi hi ka phu ni an ti me ka na salu tukte ngai tu thiam phak ba ka net na te ka vun kang rim rap thak tak te ka la fereng ka thing ei don ani hi hei ka hring nun top na chu ni hi tin ka ngai tua ma se chu ti lai tak chuan ISUA ka mu ni ani chuan min om puya a mangai ni chu ka feel theya a thu min thril chuan ka nun chu chatu na ta na thau dang lam ta ni hei ka nun luya thi dan le mi thar a ka lo kir le dan ka testimony chu ni Muslim chung ko ru ta ka tangin ka pianga ka tong thei tira tangin tong trai dan te Quran chiar dan te Muslim dan zong zong zom tu ra zir tir ka ni Islam sa khuwa kha kanin chunga chuan kan sa khuwa na chau ni lovin kan ni na kan identity le kan nun phung ani rin le mo zo na siam mo chu ngai tu po kan ngai tu ngai lo kum tam tak chung chu Islam dan zong zong ka zom vek thina Ramadan chungin cho ka ngaya mai se ti thin angin ka mai ka khuwa Muslim mai se thatak le fam kim ni tumin thei top ka chu thina ni ma se ka chung ril taka chuan buina ka nei tlat pathian nei ka tum po le ka hlat tel nin ka ria ma se ka rin hlel na chu tu ma ka hril ngai lo a chan chu Islam a chuan ala rin hlel chu thil lo om takani rin hnela wanga zona kan siam ani phei chuan chung ko mual pho na te khrem na te ani lo le chu ai thil poi zok po chu theng thei ani chu wangin ka rin hlel na po chu ngoi bo pui ka tum ta zoka chu ti lai tak chuan ka rin na ti dang lam tu ISUA chanchin chu tun ma ka hriat ngai lo angin ka hretan ta ni nie ISUA chu zol nei pakhat ve mai ania abak engma omlo ti chu min sir tir dan ani ma se kan sa kho chu ka rin hlel ta wangin Christian na le ISUA chanchin chu arukin ka siar tan ta keima thil dang lam thleng tan ta ISUA zirtir na te chu adang lam ka ti ema athu soite chuan mi mal takin min bianin ka hriani egin ni alam hnai tura min hip ka hrelo ka zong zela ka siar tam zela miten ISUAn ton dan an soina video te chu ka en zela ti chuan zan khat chu mumang ka nei veta ka mumanga chuan mi pakhat korwar ha ka muwa a mera chun kham mun na eng chu ka ni ani chu tong lowa ma se a mangai ni chu ka feel thai ani tunge ni hril non ka ngai lo ka chung ril atang chuan ama ISUA ni ti ka thei ngalani a chan chin ka zir tam pau le ka ril ru boy sau sawa Islam hi sa khodik takani chuan engwain nge heti nga bo ni ka in thiat engwain nge ru ngoi ka omlain ala ni lova ISUA ka ni na local hei hi ISUA min ko na ningi in ka ria ti chuan kanuna thatung na hlo om ber chu ka siam ta Islam sa khuwa kal sanin Christian in pe ka thlang ta ni ma se chu ka tutluk na chu karin na thlau dang lam na mai ni lovin engkim ka chan don ti na ni ka chung te ka thian te ka sahim na thlengin ka chan don ti na ni chu wangin ka thei chung chu ka in thup lata ka tong trai point arukin ka tong traya arukin Bible ka chiar boka aru ka Christian ka ni ber mai chu ma se chu ka thuro ke ro kum khoin ka thup bo thelo ni khat chu ka chung ten an thuchuak ta engwai nge ala ni na ka tong trai ngai to lo engwai nge ka dang lam tak em tin min ring fel chan ta ti chuan ka ruma Bible an musuaka min thuchuak ta an mit meng chu dang lam ngala kan chung ko chu boy zauta ka pa mel chu thin rim nei na khata kanu chu mit tui tla zoi na tlut noka ka u nau de chuan phasan tu ang mai min en boka an ne na chon soi fia ka tuma ma se an ngai thadu lo an tan chuan kan chung ko ming that na le kan sa kho na timwal pho tu ka ni reilo te chungin an mangai na chu huat na chang zauta min veng him thin tu te chu tu na chuan ka hlo beran lo ni ta ni atira chuan vo na sau ka to ka sima Islam sa kho kir le turin min thrila ani lo chuan ka thil din a ngong chu ka ma chhona ngai don ti min thril bokani ma se ka theilo thu tak chu ka hmu to a ISUA chau hi kong le thu tak le nun na ni ti ka hreto chu wangin ka hoi kir le thei to lo
eng ang point an mi hriat thiam na dil mai la an thin lung chu lung ang mai na sakani ka ngen na te chuan eng ma om zia nei lo an ril ru chu an siam fel to ni ti chuan zan khat chu min man beta na takin laya min nem tluwa pona min nuk chuaka petrol bom chu ron lain ka tak sapum pui chuan lei hu veka ti chuan ka aw chuaka beiliat ka tuma ma se min chel tlata wangin ka tal chuak theilo ti chuan mi pakhatin mei chu ron tal alin min halta asat zia le anat zia chu ka soi fia thiam lo ka kut ka ke ka mai ka pum chu na kang chuak veka ka thei to ka ringin ka aw chuaka ma se to mai min pui lo to mai nan dang hek lo leya chuan ka tal vak vaka ka kho mu te chu run fia lo tana ka cheve la ka rifiat te chu ahla tial tiala ka na te po chu bo tial tiala ka tak sakang me ka tang chuan thil engemaw hian min hruai bo mek nin ka hria ti chuan thok le khata ka mit chu ron thima engkim chu are thua pa he khovel ni lo mun dang da ya ka om nin ka hria a thim ema eng chete po hu tu rom lo ani hlop na chuan chen ang main min run mana hei hi hrem mun aniem thutlu na ka siam dik lo em mi ka thlang so lem mi tin ka ngai tua ka om na hun chu tlan chu san ka tuma ma se kal na tur om lo thim chuan top chin nei lo ani chuti lai tak chuan thok le khata eng hi ron langa atira chuan hlataka om angin ka hria ma se ron nai tial tiala a eng tial tiala thim zong zong chu aron hlia khu ta veka ti chuan chu eng taka tang chuan opakhat onem tak ma se fia tak si hian Fatima tia ka minga ko chu ka hleta a ka ma chuan mi pakhat eng thiang hlim tak eng ina hual vel chu run dinga tunge ni hril non ka ngai lo ISUA ni ti ka hria amit menga chuan mangai na le leinat na khata kala hriat ngai reng lo thamun na chuan min lu khata ka hlo na zong zong chu abo feka ani chuan Fatima mangai ni ka tai ni kalsan ini ngai lo tuna chuan I hunala ni lowa ikir le don ani atia ti chuan zoi in chu mun chu ka hlat tial tiala ka hriat le masak ber chu ka chevela tong ri noi le phun ri te chu ni ma se hlata ka tanga hria ang main ka hriai ruai ani ti chuan natna chuan min run tuam le tanta ka pumin ka chi patanga ka kele thleng chuan na lo lai reng om lo thok te chu har sa ka tia ma se ka chhuril la mai ro soifia thiam lo lim na le thamon na hian min lu khat plat to ISUA ka hne na omani ti ka hrechiang ani ka chung te chuan kaladamani tian hriat chuan makan tia an flauta engtin nge la dam thei an tia mi te chuan dam do ina min hruai nga la doctor te chuan tharau mu ang mai min ena doctor pakhat chuan a theilo thil thei ni lo atia a hnuam min hril le danin ka taksa kang chhena salutuka dam chhual ena chance ka nei lowa ka dam chhuadana khan dam doi lam thiam na tang chuan a chan na om lo ani ma se ka dam si ni doctor chuan ka dam chuak le ni poin ka dam chung in tor theilo khopana ka tor thin tur thu soya ma se thil mak ta ka lo thleng zela doctor te le midang te be se le rin lo dan ang lo tokin ka dam chak ema thatam tak chung en kol ngai tur kha reilo te chung in dam na ka changa kum tam tak chung na ka nei ring don an ti te chu eng ma ka nei lo doctor te chun achan an threlo nurse te chuan thil ma ka nei hi an tia ma se ke chun enge chan ka hrechiang em ani ISUA min khoi ani chan nein he ka taksa hian min da kir le ni ti chuan thu ka soi thei nu chuan ka thil mu chu mi zong zong ne na ka hril chan ta a thim chung chang te hlo nai min man dan te enga ron om dan te ISUA ka mu dan te thamun na le mangai na ka feel dan te chu ka hrila ma se tu mai nan oilo then khat chuan ka suang to na mai ani an tia then khatin if musual ani chu an ti boka then khatin an ngai thadu lo bokani a har saber chu ka chung ten ni ka ril ru ka thak lova ka rin na ka chak zual sawani tian muin kalakan hel zual sawa ma se an thu soi eng mai min tik ning thei to lo thodik chu ka hlemai ni to lovin ka mu to ni ISUA hi atak takani thi na la ka chau min chan chuak lova chatuan thimata min chan chuak ani ka thil mu chu midang te ka hrilanga yani min hnar ni poin keima chau kamal tan don ani poin ka ngoi bo pui theilo ka tia ka taksa po chuan nga ya o chho zela tun ma hlo na nei na khat thin Fatima kha kani tolo
kum tam tak chung min ti buai tu zona te kha bo to ni to na chuan ka zona ngai to lo thudik chuka mu to ni ani lo po in thudik chuan min mu to zo ka ni zoi zo in ka chan chin chu dar tan ta mi te chuan min ngai thatan ta then kha chu arukin ka hnen an lo kala rin hlel na an nei ve dan te chuan soi chuaka ISUA ka ton dan te chu min zot boka then khat keima anga bo ni in hria te po chuan thudik chuan zong tan ta ni tuna chuan engma ka hlau to lo thi ka hlau to lo wa nol ni po ka hlau to lo wa ka ma huna eng ang har sat nangi ka ma chun le don ti po ka hlau to lo a chan chu chandam tu ka tong to ti ka hria ni eng main hlau na min khen thei to lo ka bowa ma se tuna chuan zon mu ka ni to a mit del ka nia ma se tuna chuan ka muta kum tam tak chung chu kong dik lo zo hlawin chung te en san hlawin ka ma hun tur hlawin ka nung thina ma se chu hlau na chu kha thamin thinlung in hong taka thu tak ka zon nu chuan ISUA min mutani ani chuan thin rimin ka chunga ro relova mangai na nen akut kalama pharina lo kala ata min ti ni thu tak chui zona isuri la khan ro ngoi ngoi in hriata I tharau khan ha cholna akmulo ni in hria ni chuan ngai tha su kha kha thil pa ngai ani lo ISUA na ko che ni keima min ko ang bokin ISUA hi atak takani ahmangai na po tak takani hlau na te anung ka zui ni chuan engkim ka chan veka ngem ti ngai to na te kha eng ang nge ni ka hria ma se min ring ro I thil chhar thar tur kha hlu ni I hun kal to chu eng po ni se I ti sual chu eng po ni se ISUA bul thar tan pui che du ni mangai na te ngai dam na te he khovelin apek theilo thamwan na te pek che ti amani tin thi nu pialam chung chang I ngai tu thina ni chuan he video hi afin fi an chu ni he nun pialama hian nun tak tak chu omani chuta chuan pathian nung dik tak nangma mangai em tu en reng tu chele du em tu che oma ane na om ve turin adu che ni ani chu izong emo I hrechiang du emo ni chuan zot top mai ro I hne na ron in puang turin dil ro ka hne na in puang ang bok khan I hne na po in puang ang ti ka tiama che hei hi ka chan chin chu ni ya ma se ka ta chawani lo I chan chin po ni thei ani ka jin kong hi tor na le om na chung chang chawani lo wa chandam ni chung chang le ISUA mangai na ro pui tak chung chang zo ka ni ka bowa ma se ani chuan min muta a ka thia ma se ani chuan nun thar min pele ta ni amen Islam sa khuwa ka chu asana wangin aman chu to takin ka petoni phasan ka nia kalsan ka nia nung chunga hal ka ni boka ma se chu torna chuan nun tak tak ISUA chu ka tong ta ni min chan chuaka min ti dama nun thar min petani tuna chuan ahmangai na chu khovel ne na hriat tir turin kan nuani ka chanchin hian I thin nuwa khoi ni chuan midang den an hriat ve theinan ilo share chhong ve don nia tuwe mo chuan he thu hi a hriat angai ani tuna hian tuwe mo chuan arin na zin kong chun na satakina bei mek mei theya midang de zot ngam si lo arin hlel na chu soi chu ngam si lo zong ngam bok si lo a hong tur hlawa wanga malampat ngam bok si lo tuwe mo chu alo om ve reng mei thei ani chung mi te na chan chin tha thlen theinan a hlan chhong tuai tang thei ngem lalpan mal som vek cheu ro se amen